Tuntum chu the Sledge ti movie kan clear ho don ani atir bera chuan lungmun tlang sang pui puya hian tlanglon mi tian lo lang chulai hmuna chuan thian dun pahnih Kelly le Sophie te po chol manga local ve in atu ka fit sing khat lai sang tlanglon tu mania Kelly chuan a thior lai chu phelina en wangwanga abial pa boral ta ne nan tlanglon tumte mi thla lo langin abek chunga khunga chuti lai chuan tlangval pali te hiron thleng ve in pona chuan an ron rinok noka an thom chu ria in nula te chuan wachuak an zinga pakhat jo sa chuan Sophie chu ron mu in an mit chu a in tong zewa anu dewa jo sa chu nula te kebina chuan localina in mel ria tira Sophie chu ron bem velin an thian dun chuan zana anin kom hauna ron kal ve turina soma ma se Kelly mit mei mu in Sophie chuan alo hnial sindot lia tlangval te khalo langin zaka chuan khwa voto wangin an mani chau chu tlanglon tura kalan ni thu chulai mi te chuan an shil ni na soya tin jo sa chu nu pui hwal nei ani wangin anula chhaidan vel chu than ti lo thu ten soi chulai tak chuan jo sa chu lo langin fiam thu duk dak lo tak takin ron pota achian pa te lo ra chu ti thin rim hial heta chang hian jo sa chu mi duk dak lo le in vai vung tak mi ani tir sha thei Kebin chung lama chuan Sophie chuan tlangval te inkom hauna kal turin Kelly chu lo thlem mala angen na sat ema wangin Kelly po chuan a rem ti ve ta nge ngeya zana chuan nula pahni te le tlangval te chu pona meilum ain zuan in hawa Sophie chu tong du ve takani wangin jo sale thian te chu fiam bor bora chuti line Kelly chu ngoi rangin lo thuthung Sophie chuan jo sa sanalian tak chu fiam na na mangin jo sa chuan ritmo mundo quantum ani thule khovel khoi muna po omse button chu me chuan ninja te chu an local mai don ni na soi Sophie chuan Kelly nen endelo tlanglon tu mani thu soi chuan Taylor chuan chu an tu mani ve thau thu soya chutiang kham pang hlo om lutuk mei che pahni ten lon an tum chu tlangwal te chuan makan ti hle anu dewa Kelly chu muturina thawa jo sa chuan bana lo pot dingin cheluye tuma chu Kelly chuan lo ngai thei hau lo athian ten ronin rol tak boko wangin jo sa chuan kaltir ta a Kelly kal nuwa jo sa chuan atu ka nula te ne na tlanglon ho chu rota Sophie chuan lo nu izatin anni chu an lon tumna chuan an lon theilo tur thule kongol sam laman zon tur thu soi kebin lama chuan Kelly chuan a camera chu phorin abial pa Luca video lo ena Luca chuan antilo tlang lon voi nga na ni thule Kelly chu voi khatna ni thu soi lai lo lang tin Sophie nen tlang lon zirna jima Luca anton masakna ber chu ma mitthla lo langin amit tui chu lo luang nyai nyaya muturina inbuat saita a pon lama chuan Sophie chu rui to hleya jo sanen chuan anin kis ta bor mai Sophie chu jung tura chwa hlani na chian te chuan nupui hwal nei ani thu jo sa chu shil nonin in sum turin an tia ma se ni chuan dam chungam hei che pakhat chau mut puya tum lo thu soin Sophie chu ron zui Sophie lo kirle don lai takin jo sa chuan ron nang chingin ki sa lo tuma Sophie chuan lo du lovin kyang turin a shila ma se jo sa chuan a pot bet lui Sophie chuan rak pa in jo sa hmaya chuan a hama an thom chu hriai nan chian te chuan local Sophie chu tal chhuakin ram hnuai lama tlan chia a tlangwal te chuan ron umin an tumber chu thu boy siam sak lo tur bia kania ma se chu jo saril ro lo ni ve hau lo kham ko tlanga chuan ron nang chingin jo sa chuan anam thlatamai Sophie chuan a hnungjang ro so tliakin thi ero athilo hlawa Kelly chu pon lam thom chuan ti harin wangai venturin ron chhuaka an mei chem na mun lo ruak vek chu ron mu chuti line tlangwal te chuan Sophie chu engtia ti tur nge tinan lo ngai tu a rei chuan 911 call a han tuma ma se jo sa chuan phal lovin a maya hamna le zaka kuta se na nu ma jang chuan tu man accident ti an oi don lo tur thu soi jo sa chuan a thian te chu fui porin Sophie chu an tha lo chuan chu an top na turani thu soin lunglian tak hiela a Sophie luwa chuan a chuta chor mai lung chu zeka pele in chu ve turina tia an vai chuan an in rol vekani ti lantirnan akuta Sophie thisen kai chu re akuta chuan ta sak anua Sophie kutin kara DNA om theite chu ti fain arwang chu kham thlanglama chuan an pai thlata a chungzong zong chu Kelly chuan rala tanga lo thlirin a camera chuan a lo la a Sophie an pai lai mu chuan in zoom zo lovin aron rak chuak thota chu tlangwal te chuan lo sia in an ron zui jo sa chuan a camera chu aron mu man bok
Keli chu ram hnuaiah chuan tlan chia in lungphena abirua an hmuh tak mai lo wangin tlangval te chu zong tur chuan an in thendar Keli chu kebin lama tlan phein kalkonga rei chuan a lo hmua ma se engtin ma tilavina kaltir kebin atang chuan a bek la chhuakin antelo tlang lama pana tlangval te chu tlang lon thangan ni lo wangin chulai hmun chu a him theina ber tur ani aringani khama chuan a lon tantia anni chuan ron thleng vea tailor chuan a ron zui Keli angin lon chak lo ma se aron man phathuak thuak thina ma se Keli chuan a kia lo tlo in a tlathale thina atopa chuan a von na chu phetina tlathata tailor chuan a keru sotliakin ana twar chu rak vela Josa chuan thinrim em in Keli chu amana ron zui tur thuashil athian te chuan tailor chu an kebina shwain Josa chuan na chokna thanem takapea darkar somni pali chungan lolet loni chuan tanpuina kauturin a shil Josa chuan atwal thana evidence omna camera lak ngot chu angai tua perani wangin chumi tur chuan tu pon twar se poisa to lo tlangwal pathum te chu lo kir le in Keli zui tur chuan anin buat saile a Keli chuan a bek chu hongin a man ro nei te chu handapa a ma kha na shui nei chhun chu lo thlau to nen man ro danga nei tam lo hle ma se nun na ta na beni wangin beidon mai atum lo leya chuan Keli phone thlau chu charin Josa chuan a kola a thian te hena kebina tanga kut korla tura insoin akal chunga lo in buat sai char char turin a shila Josa thanghlanin rei chuan an thil tia wanga in thiam lo thu te soya ma se ze ka chuan pol thuma chang in kom ton nia ama tinom na chin tu chunga an thil ti te soi chuakin ngoi maka a thil ti chungai tua jok turin a shil Josa chu lo kir le mai lo wangin ze ka chu wanga event turin a kala man mo taka keben chunga changa lo chuak chu wanangin Josa chuan a local ve chu lo hau an pani chuan lo kir le in Keli chu an ron zui le ta Keli chuan luka fui thina te chu inti chakna na mangin chiai lo le ngai tuana fim tak ne na tum sham in a lon chozela man ro thazok nei ta chu tlangwal te chuan an ron nai to hle chuta har sat na dangala zui rul pakha thi lo wakin Keli bana chuan ron zo pheya Keli chu chiai lo le chemia lova lo omin awa son hun angak le ri kut korabun lo wangin a kut te chuan na to hleya ha chol pa in tuya han in seka a khung tur chuan a bottle chu atitla chu Josa chuan deu so na na lo mangin a hmu tur nge in a bottle tui chu alo in khum vela Keli phone atang chuan friend request te in thonin status te siam saka ma se Keli chuan ngai sak du lo luin malam pan turin a kuta chuan powder a phul sau thung achung zon hu phur om tak ama chon line asira shui pakhat lo wai thla hi a mu hlau mai ma se hlateu wangin a ban phamai lova a backlining na chu phor chhuakin shui koi pheinan chuan a panga luka salo zirtir to chumang changkain a shui char mang chuan a chhun zom le theita chuti lain jo sale thian te chuan Keli chu chhuak khal tumin kong ol sam laman ron zo a chan chu Keli chuan an ron nan chin theilo nan kham pang cheng chelai chu a zo zel wangani anu dewa Keli chuan puan in hluin khai hi muin a han chol hleka jo sale thian te chuan tlang chip chu thlengin Keli chu an lo chan khalta Keli tan chuan chhun zom zel chi ni to lo Josa chuan shui thak thlain a camera chu lo thlung turin a tia ti chuan tina lovina kaltir tur thushil ma se Keli chuan chu tianga ti du lovin anozia chu lo thlung thunga chu chuan Josa chu ti thin rim zwal tingaina danga om talo Keli chu kham panga chuan ria ngai ta puan ina chuan man ro then khat lo omin thil siam pakhat chu man na tural om takin ti na beka khunga a thei ang to ka phwa khom nuwa a puan ina chuan a lut theita lon chuak theilo ma se ei tur le ha chol no huntal anei theita a abiat pa luka nen kum khat liam ta khan helai tlanga hian an lo lon to a ashiat lawin luka chuan propose atu malonia ma se van dwai thlak takin luka chu che swal palin khama chuan ata thla a adam chuak zo ta lawani Tichuan Keli chu mutura in buat sailain Josa chuan beka lungthun khatin apuan in chuazuk denga van nei thlak takin Keli chu a him thei sham zan reila ma ze ka churon uhai thale in Keli churon lak chhuatuma Keli chuan chemte in lovit anin beina lama puan in pona chuan tla chhuakin ze ka hruya chuan anwai tanga chuti line rele Josa te chuan hrui chuan lo pot chho ban pha kan om line Josa chuan Keli chi or chu lo pot thak sak Keli chuan zaka chemte chu la in hrui chu zai chata khampanga chuan ta thla in van nei thlak takin puan ina chuan a in ham tang man ma se puan in khaina chu thlonin atla thlale ta Keli chu ko panga chuan betin zan khovot chu pona a manangai ta Keli chuan a camera omna bag chu alahum thei sham zela ma se a thi le phone te ro Josa chuan kolin chungte tang chuan a chanchin engkim chu hriat thei pha Zakaliam tuar chuan tanpuina ko turin Josa chu tia chu chu re ya po in a lo thlop
Achian te ti lom nan jo sa chu khol siam tur om takina kal shanga zanan mudlain zeka chuan rei hena jo sa chuan do ta soini na soya khol po siam tak tak lo thule ama kut korla tura kebina kalpo khan alo chuak chu chi ai mel le nia soin tailoran tan puina ko chu hlawin awathadani arin thu soi Tichuan zek le rei te chuan jo sa sana chu me ruk saka tan puina ko an tumta a ma se jo sa chu lo harawangin an puitlin theida lo anu dewa zeka chu zung turin a thawa chuti lai tak chuan jo sa chuan tu bawa luwa chuin khama chuan anam thla chu keli chuan a lo mu veka reya lo har chuan zeka chu tailor omna akal tir tak thu lo shil reya chuan a camera chung chang soipui tura keli zuk biak tir turin jo sa chu thlema ani chuan a lo rem ti ve maya keli bularon thlen chuan ei tur te pe in sofi chunga thil thleng te wang chuan ngai damadil camera chu petura thlemin apek chuan jo san hena ama chu khama anam thlata anga soitur thu ashila ma se keli chuan zeka kha jo sa thani thule aron ta thla chu lo mu thu re chu ashila an engpo thleng se an pani chuan jo sana tha tho tur thu ashil nuwa an pani chuan ro man nan siam ta a Ramhan angin re chuan camera chu jo saron peya jo san han check chuan memory card chu lo omlo chuti line re chuan tailor chu phone han tuma jo sa ipte a chuan lo rita dai mai jo sa chu man chuan i ta ka wangin an pahni chuan anin swalta re chu chan chezo ka changin atopa jo sa chuan a halum a thian tian thi tak vek nu chuan keli hun ani veta keli chu han hoi kwala hlawak lova chemte om chu muin film khur takina zukla a chuta rule lo wa ka mu chuan idea thata ka neita jo sa churon chukin memory card omna chu zota keli chuan a beka om thur shilin jo sa chuan a zen ngala chu rule chuan a lo chuk keli bumna chuan ti thin rimina ron beita keli chuan a thei to palo beile tin a waina shui chu a zai cha saka jo sa chu lunga chuan in hamtangin a chak na chu hlau chan keli chuan a thi chu lo pot thla in tran puina ko na na sana chu me saka tuna chuan keli ta na top khar na hunani ta jo sakut chura sakin athil von chu a thla khama chuan a tlathlata amang chia chu top ta ti sha in keli chu a thawaya azungbun le evidence nei te chu alahum thei vekani keli chu lon chun zomin tlang chip chu han thlenga luka nenan lo tum to chu ati hlotling ta atuk jing khwa lo war chuan ral khata helicopter thlok ri lo omin atop ta ni